JFR Production Mizo Channel thlirtu leh ngaithlatute inzavaiin chibai kan buk cheu a. Kan channel ngaihlua lo thlir thintute kar tawp hun nuam tak inhman theuh theih nan duhsakna kan hlan a che u. Tunlaia khawvel mite ngaihven Middle East-a Israel leh Palestina buai chungchanga mahni a chhangte thuziak i lo ngaithla ang. Vawiin May ni 21 2021 zirtawp ni India sana a zing dar nga bawr vel khan Israel sorkar huaisen te leh Hamas hote chuan inkahhai an ti tlu ta nge nge a. He an inkahhai chhan hi Biden-a leh khawvel sorkar hrang hrang ten Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu an ngen tak mawlh mawlh avang a ni ber a. Chumi phenah thung chuan inkahhai puang tura Hamas sorkarin tap tuau chunga na taka US leh ram dangte a ngen tak vang a ni ber ti zawk ila kan sawi sual tam lo vang. Israel sipai thaza zek zek te ho lah chuan chutia an phur vang lai taka inkahhai an puang ta mai chu thinrim el euhin ko pang an hnek an hnek ta ringawt a, an khawngaihthlak letling hle. Israel Army nula ho meng vap ham mai leh hmui nau sen chek mai te pawhin an thinrim heh petin an mitmeng te chu a dava zo ta hreh a, mahse chunglam thupek a ni miau si. Ni e, Hamas hoin an hmeichhia leh naupang te tawktarin khawvel hma a thiam chan ngei tumin a han bei er sa teh mahse chunglam Hamas nunau te kah hlum chu Israel sipai te chak loh ber ni mahse an ram himna tur atan an kah ngei a ngai si a, mittui luang zawih zawihin an kap let lo thei si lo. Hamas ho tan chuan a ranga ranga inkahhai an rawt lo a nih chuan an ram chu kang varah a chang zo mai dawn si a, chu mai a la ni lo deuh, buh hmuna nghal rual chhuak ho chet na ang maiin a phut dep dup mai si a, chumi chei hnum leh tur phei chuan US dollar vaibel chhe tel a ngai ngei ngei dawn a ni. Hamas ho khawpui hnuaia an National Highway te lah chu Israel in an hre lo emaw an ti thla rawk a, an lo hre lutuk chu lo niin Israel lei hnuai bawm an tum pang sial ngei mai chuan an han phin ta tak tak mai chu pui hem hem tak a ni. Lungtum hmeithai intiat te leh cement concrete inpawlh nuaih mai te chu boruakah an inchal tauh bup bup mai a. A khu tha bawk a ni ngei ang, thilo a ruang a rawn tlan chhuak ho lah chuan veivut an rawn hmuam ṭun hlawm a, an khuh khu tulh tulh mai a, veivut hakin an thi lo chauh a ni ta si. An tih ngaihna hre lo mang ang lutuk chuan an bula lungtum kawhin an ṭap ngawih ngawih a ni ber mai. A tawp a tawpah zawng Israel cho chu chhiatna min thlentu mai a lo ni e tiin hla an phuah ta hrim a. Chuti na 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 chu duh tawk tawh mai teh u tiin US leh khawvel ram dang ten Israel Prime Minister leh Cabinet te chu hmin zan vak lovin an hmin ta hram a nih khu. An cho leh a nih ngat chuan Hamas ho chu Israel te chuan an plaster hnan vek tawh ngei ang.